Ole voina chuan DigiPay chungchang kan zir le dona DigiPay hi AEPS kan ti Aadhaar Enabled Payment System hmanga duan ani a chuta chuan CSC te chu Acting BC kan ti Banking Correspondent ang kan ni ti na ni chu chumiom zia chu CSC te chuan Aadhaar card le fingerprint hmangin kan customer te cash deposit ani emaw withdraw ani emaw transfer ani emaw kan ti sak thei dawn ti na ani chu ole tuna chuan in register dan le aman dan tur lo zir hawila i browser i honga Google search atang khan DigiPay ti hian type photanga ti chuan hei ama sabera hi DigiPay ti ron langa hemeni lutanga chuan heta hnuai dewa hian download DigiPay ti lo langa ei click anga ei DigiPay hi eta hian Windows ani emaw Android emaw idu zawk zawk ki thlang thei dawn ani lari chuan computer atanga i dan kan zir dawn awangin Windows hi kan thlanga download a kan click a download ta DigiPay hi Aadhaar base kan ti to kha chu wang chuanin fingerprint hi kan nei nge angai dawna ei heti lai a hian RD service ti kan hua kan fingerprint nei kha eng ange kan nei ti zir khan kan select theya mantra ni mo morpho ni mo kan man ang kha helai a hian a link ka ron da ngala tuna chuan mantra kan mang chin dawn ani mantra hi lo mang ta mantra kan click a chuan captcha enter tur lo oma anan enter a mantra hian RD service le client service an mo dona hela hian RD service hi kan han click anga han download chin kan download potanga kan chuan scroll thale deuh hleka la hian client service om le hin an hi kan download anga kan install dawn ani hemi te pahnih kan install kha chuan fingerprints kha aron function to mai dawn ani chuan heta kan DigiPay download a han kan kal lenga kan download kha na chinami kha nia kan extract anga hey DigiPay setup ti hi kan right click anga run as a administrator kan click anga chuan helai chu kan share anga kan next accept kan next zelanga kan install phot dawn ni chuan tian a lo zo ta a finish a kan click anga chuan kan hong kan hong chin ta a lai hian CSC ID type na lo langa an han type a ei chi hrang OTP register mobile te email le mobile na san du te oma generate OTP as register mobile a kan tik anga chuan kan generate anga OTP kha phone a khan aron thleng dawna kan CSC ID kan mobile phone hmana khan generate OTP ti kan click lenga chuanin nei hi fingerprint kan hman na tur chu ni ta kan han tik ta agreement te authenticate a kan click lenga chuan fingerprint saron enganga kan kut zum tang kan zuk scan dawn ni a success vele ti hian dashboard a kan lut ngala chuan eta tang hian kan wallet balance te kan check thei dawn ani chuan next withdraw kan lut ngalanga heta hian select bank karon langa heta tang hian kan withdraw du na bank kha kan select dawn ni hrang a om thla tewa bank tam tak lai bera hian kan bank nei na ber kha kan select anga withdraw du tur Aadhaar number te a mobile phone number te tin a withdraw du za te kha lai kan fill up dawn ani tin nan ka customer kan cheng za la withdraw du ta ka detail vel ka fill up zo to nu scan and proceed applicat chuan fingerprint te ka lak zo to nuin transaction successful ti aron in ziak ta a he ti lai a hnuai an transaction ID te oma chin receipt aron lang hal boka receipt hi print thei ania an printer te select kan select ngai an du chuan kan print thei ni
ti chuan na success ve le cheng zai customer ipenga i customer bank account atang chuan cheng za chu EDG Pay wallet a direct in ron lut ve don tina ni chu chuan dashboard a kan han lut lenga passbook khi kan update lo wangin zani khi ala in ziak reng ta ti khian chuan passbook a han lut lenga refresh button thi kan metanga chuan transaction lo in refresh ta dashboard a han lut le chuan zathum alo in ziak to don ani zia chu i customer account atangin i wallet a ron in transfer vel to ti na ni chu dot le chuan deposit a lo lut le taila deposit hi chu withdraw reverse che kha ania customer ten an bank account na paisa da lut turin a paisa fine an rongkinga chu a paisa chu i lak sakanga an paisa da lu du za chu i wallet atangin an bank account ai transfer ve don ti na ani chu ama withdraw ti da nang process ang chi khan customer detail bank detail te Aadhaar number te phone number te le bank a paisa da lu du za te entinan cheng za du da lu du ta che cheng za hi select anga chuanin a khesin idonga ti chuanin cheng za bek chu DigiPay wallet atangin i customer te account na a in transfer ve thung to don ti na ni chu cash deposit buai thlak deuh na chu bank select tur zinga hian Mizoram bank khom ho select tur hi awang em a Union Bank deuh chau hi keima bi ka tang chuan hriat kanaya adang hi a om emo chu in lo check ve chin don nia a dot le chuan mini statement a lo lut le taila kan customer te bank statement hi kan print sak thei ani hi a process dan ngai chi in bank te kan selenga Aadhaar number te phone number te chuan scan and proceed a kan kala fingerprint ron langa kan customer te khan an fingerprint kha an zuk metanga chuan alo in process anga chuan hei ding lama transaction successful ron in tita eta a statement ron in ziak thla he hi a print theya hela hi print receipt ti oma an ai kan print sak thei ani ti he kan hriat thewa thaw me ole tuna chuan balance a lo lut ve thungila balance hian ma kan soi ang deuh thau khan mini statement ang chi ania kan video ka da to lo me kan customer te an balance hi kan en sak theya tin ma mini statement kan print sak ang thau khan balance slip hi kan print sak thei bok ani dot le chuan money transfer a kan lut lenga remitter hi a thon tu te khan ni me ya paisa an transfer ma hian ain register be phot angai ni voi khat ain register to chuan khoi CSC a po DigiPay a log in thei vek to ni an mobile number mang khain log in thei ti na ni chu customer kha voi khat thon na turuni wangin add remitter a ikalanga ta hian remitter detail kha fill up tur nia chi sang fill up tur ang te heng dei kan fill up anga man la hian state oma mani state kha thlan tur ania chuan hei kan an fill up thla charanga city te chuan chumi zoa add remitter a hian kan kal don ani chuan OTP kha phone number a thleng dona phone number na enter a khan chuta chuan ama phone number OTP thlenga chuan kan submit a successful ron in tianga an okay a chuan heta hian remitter login a kalanga tuna phone number remitter te phone number ha kan enter anga ti chuan remitter login a hian kan lut don ani kan han lu chi khan beneficiary list alo langa heta hi chuan beneficiary kan la add lo wangin ala om lawa he tilai akil sira hian add beneficiary ti lo oma hi beneficiary kan add don in kan click don ta a chuan heta hian detail fill up tur lo om le a heng ho hi kan fill up le charanga kan beneficiary te kan mi thon tur te detail kha chuan verify a hian kan click le don ani chuan kan han click a he tilai hnuai hian account number te confirm account number ti lo om boka hi kan fill up lenga add beneficiary a bok kan click le don nia chuan OTP hi beneficiary mobile number a khana thleng dona kan di langa chuan kan verify anga dikhian beneficiary kan add zauta a chuanin transfer money a kan han lut le anga
select beneficiary a khian lo langwa to don an mi kan mi et te kha chuan khan an select anga chuanin ai fill up tura lo om le ta kan thon du zat te account detail ki chu in register to vai ron lang hal mai a chuanin hnuaiah khian generate OTP lo om le bawk ta khi kan beneficiary te mobile number a thleng tur tho ni wangin kan generate khian an phone a khan OTP kha kan va zot dona chu fill up lengai kan enter lenga chuan an hnuaiah verify and transfer money ti a khian click to mai don ni heta hian kan thriat tur chu transfer hian a cash in poisa customer te tang kan tonga kan digipay wallet atangin in kat ve thung don ni kan thon tura kha chu kan hriat ringa tan tho me a dot lia chuan wallet top up a hian han kal lenga wallet top up ti hian digipay wallet a poisa da lu na ti na ni a khilaya khian fill up tur ama hi kan da lu du zat te kan da lu du zat khi kan fill up anga chuan hnuaiah hian tik tur ama kan tik anga scan and proceed a intia ki ta khian kan ke mani fingerprint kha kan zu scan ve nga ya aron eng huna chuan kan scan a chumi zo ve le chuan success aron tianga eta gpay wallet a khan kan da lu zat kha poisa kha ron et to mai don ani a dot lia pay ve thungi roi chu kan ama kan soile chi a kha nia digipay wallet atanga bank account na kan thun lu dan tur zok ve thung ani kan CSCID te kan chut lo kan verify nu kan ta ken ron lu ta hi bank detail khi kan bank link ne khan aron tilang hala hi kan payout na tur kan paisa kan da lu na tur bank account detail khan ni me ya chuan heta hian minimum a hian cheng zanga hi claim bera da lu ngai turania cheng zanga ai claim da lu theilawa chuan pani select tur ma IMPS le NEFT oma IMPS hi a chak zo ka claim poisa inkat ve oma tam tham ero ani lo chuan khi kan select zo nuwa wa tik tur kan tikanga scan and proceed a khian lut lenga chuan fingerprints kha kan man lengai ron en vele khan fingerprint kan langa ti chuan success aron langanga digipay atang account nine transfer to mai doni chuanin kan transaction detail ho zong kha hemi passbook a hian passbook te pa hian an click chuanin avai khian aron lang thlawek mai don ani ti chuan loka ve thunge ro chuan category te in kan en thei dona cash withdraw te cash deposit mini statement ti vel khi kan du yang kha kan select thei dona kha asan te in group te in en thei ni kha zong kha ani e alome